Welcome to PC Shah's channel. Pastor fanu le Ramhuai ziak tu te chisi Lalrinzuali Jampui Hill Boxer Street. Pastor thang chung nu te chung kwa hi rongbol na wangin phai laman oma. Pastor chung kwan ni ang nge in Christian chung ko thale lim takan ni. Fapan hin na ya au pazok chu meri ni in kolei sakal ve to a. Anau pangjok Samson na ero chuan Paul riat chawala zir thung. Tu khat chu meri chu dan pa ngai angina thian kom ngai em promila chuan college kal tur chuan aron som le a. Konga te chuan ti vorin an nui bok ringa. Karlovang college pon thleng ve maya. Mase class ran tiratang chuan promila pum chu nuam tatlat lo maya. An pal zam don ngiala azwal tul mai si. Mang ang takin meri chuan gate lampan chuan a kwa pheita a. Chutia hon puya tumlai tak chuan tlangwal pakhat en reng posma za hian aron pana. Boinai neyem ni pui theina cheu ka neyem. Hoi hom takin aron tia. Meri chuan amang an em awang chuan chu tlangwal chu tunge ni po zot lovin an har sana chu soi ngal bora. Chu tlangwal fel tak chuan min lo ngak lokula kar kawala nge ti paina kal tangala. Kalkonga chuan Meri chuan har chuak thut ti hriat takin iming po kalola zot lo chia ichunga kan lom hle mai Meri kania ati ta zunga. Chu tlangwal chu nui saka abiang sumding lam chu khuar kala ain mere uphian le ngal. Aming Alexani thu te ang college sa senior ani wangin ati turati mai thu te chu fel takina soya. Promilai chu damdo ina phur tlangin achung ten phone thoi boka. Alexa ero chu reivak lo nuwa college sa kir le a. Meri chu a thian nu zia om deuh nu chuan a ho ve ta chawa khwa po thim chul to ni. Anin chu hlat viau lo wangin taxi po mang boi lovin ke chuan a kal naka. Aril ruwa voina thian char thar Alexa chu ron om zoka. A mela chuan vai ang silo mi pa mel thale fel takani boxia. Khoi lam mi nge niang o tlang mi ni vengem le. Ti vela ngai tua mek lai chuan an engage chu thleng ta. Achung te chu phone a chanchin lo hril nual to wang nan hril fia le thuaka. Choi don chuan puchunga chuan promilai pol de win tong trai na nei ngalani. Meri chu nunglama thli vot takina chema wang chu na har zoka. Sana ena jinglamdar khatalo pel ret to. Ale khazir chu chaw deuh nen nok noi na lo mu hil tlang dai chu ni in. Le khabu vela rem fel mol lai chuan Meri tiri ni om tak chu hria. An chol data ma se re zui wang boxi. Lau na chang po shelem lo chuan amut na chu siam tha. Chuta haider thei mi lo chiang le fia tak hian Meri aron tile ta a phu zok mai. Chu o chu trap o lek ani a. Arum chunga khum noi tang aron chuak ni tlatin a hria. Lauru deuh chung chuan khum noi chu zu bi dak ka thil engemaw phewai hi mu man ni na in hria. Ma se hoi kwal wata engma mu zui tur om lo. A lauru to le a. Ma se apa in Ramhuai te chu om ma se ring tu te ta na lo om lo zia soi thin te chuan in nem chopa amului ta a. Rei po mut ma chuan a khum noi tang bok chuan mei chia. Lung chewan kai trap hom ri chu ron chuak ta thut maya. Chu ta zet chuan a in ti pachang thei to lo. A zuang thowa anu le pa te chu aw ta chel chul maya ni. Man mo takin puchunga te nu pa chu non tlana. An fanu lau khur zoi lo ding chun ko a an soi noka thilom zian zot boka. Meri chuan a pa kwa betlat chung chuan a thil hriat chu soi thei hrama. Anu le pa tan po athu soi churin hlel chi ni lo. Puchunga thinrima chek tlak lai chuan Meri phone chu ron ral maya. Meri nu chuan phone chu wala wata. Chuta promilai nu chu ron trap homa tun mai khana fanu promilai boral thuron soi tamai ni chu. Meri te chung kwa chu man mo takin namdo in lampan chuan anin khal chuak tangala. Meri chu trap fai ringa anu chuan a nem mol boka. Thiena kom tam lo wang na kom ve berin rin lo lutuka kalsan chu hre thiam lo ani. Damdo in thlen do na thing mun zon koilai taka chuan mi pakhatan su thoi thuak maya a tre ngal tur mai.
an chung chuan man mo takin kar atang chuan an chuka tu ma la chu hmu tur an nom lo an man mo e mawang chuan inen hrek hrek chungin damdawiin lam chun panta zawk ani Promila ruang lo mu ba ma hmu chuan Mary chuan a khua lungchewan kaina trap ta hom homa anu po chuan Mary nu chu ko in a lo trap ve mek bok lungche taka Mary tra lai chuan a thian nu ruang chu ron che hrut thian a hria rang takin a hmel chu en vata a lo langai reng si makti em ema en ring lai chuan Promila kut chu a taksa hnuaiah chuan a ron che ta trual mai Mary makti lutuk chu thu khong reng ringot chuta thian nu ruang kut vot ngiai chuan a kut chu ron vuanin thil engemaw hi ron hme bela chu vele ruang chu thatakin a awm le ngal midangin an lo hmu vele ve lo hriat tumin a hoi ruaya tuma chuan hmu vele hre ve awman lan lo wangin a thian nu thil pek chu enge ni po hrelovin a korip te a chuan a ak tha ta ringota Mary chu ma chau nang college pan chuan a kal nak naka Promilai ruang an hal ral na po thakhat lai liam to a khua hara college kal po chu nuama ti lo sota angai tu ding lu tuka wang chuan Alexa biak na po lo hre mai lo hey ti pa adara run beng tu chu enina hoi hai lek leka Alexa chuan biak poi hre hlei nem mi ayang lu tuka nia ti paina lo nui var vara Mary chuan in thiam lo takin thu pha choya anin kom ta bor bora mel tham hu hi chu ha dam thla ka niang Mary poin Alexa bula chuan alu sun na te po thei ngil hial nia pastor chunga chuan a bible chiar chu da that pa in maminu tunlai chu boruak hi rit deuh chu ring ka hремai rongbol na la hi kan du ang motin akal tluang thei si lo atia anu pui pikimi po chuan niamole kumin mastal hi chu ho ve theila ka tingot mai kalung lam lam te po lenge alo ti ve boka karle lama pa berong bol na nei tur chungchang te soyan ti mal mal lai chuan puchunga tong lai chu top chu ta thil enge mo hriat chian tum ni om takin a beng chu do hu bok pikimi chuan hril hai mel takin enge nia ti paina pasal ba na chuan avanima puchunga chuan mami chuan ompuya neim ni a han tia annu chuan alu lo thinga contest dona lekha khazir dona ti kha enge ni ati rual chia chuan Mary room atang chuan mei chenui har thom lo chuak le ta puchunga chuan annu chu enin va en dik reng te ati ta ka chuan pikimi chu a fan room lampan chuan akal ta ngala samsona chuan a room a lekha la chiari mal mala zandar som velani Mary chuan thila lo ziak mal mala anu chuan mami hilamun ange aron tiluta Mary chuan hei ala laklo a enge ni kanu alo ti vata thil danglam engma mu tur om lo chuta pikimi chuan a eng ni lo ve tunlai taksa chaklo sia muhar lo lakatia kawa munge ti pa chuan a chua san le maya makero ti dewani Mary le Alexa chun in kom tam ta hle a Mary poina ngai na jein hria zan lama te pon in text ta fo mai Mary chuan namdang tlang wal chu ti taka ngai na chu in thiam lo ru hle a ma se thin lung chuan a nar phal mul si lo abula chuan a lim em si ni jing lamdar thum vela chuan pikimi zun chuak chu tho trai a pasal lo thulo mu chuan a phudeu zok mai phak deu chial hian mami pa engti jiangai nuam loim ni ti na zota puchunga chu tho haka nilo mami ruma son oman omani nuiri har le ti balbal thoma omareng mai voi ni lai chu ko va en to a mami la chu thatak in amu hil boxi ati a an ngoi dun wang nu chuan engrau suale mo zong om nge ni boro kom dana diklat lo iron har ma khan kalo tong trai zo deu chia hei are ni hi ati chunjom le a pikimi chuan a lau deu na ati lang lem lo promilai tharau khani thengem le ati deu ha a pasal chuan ring lo mi ngangan nia ni te poni ma na i lo hlau ngotange aron huang tawa ni nga chuan min zuam sual teng chu ati bulbula pathian arin na mitmeng chu thlamon pui thamani atuk zinga chuan tuk thuan ei nan chung kwa chuan hlim takin an nui ho dara samsona chuan i class ban ma hian ni ruma hian tunge om thina mi chetong le zai thom ka hrazia kanu om lo pon baka kanu chu ni lo mani pon kong ka khar lai ka mu
nula chu nia a mel chu ka man lo aron ti tamai Mary chuan phok zet hian mam tak tak mo tu man om ngai hlei nem helai te chu pastor ko tarania tu vak man ong kal ngai lo ti hriat reng kha ati vata anu chuan samson chu va signal ruwa TV rivel ka hresuala niang tina chang liam ta vel mai maya Merin ril tram takalan chalo e molmol lai chuan a phone chu ron ria nui varvar chunga lain hello Alex ati ngal vara Alexa chuan in mudua tun mai ron hruai tum thu le boina dewa nei wa class kal lo ni thu te ron soya Mary chu phur ngei mai athi leilai po i zo lovin an in tiam na gate lampan chuan a kalta vata reilo te Alexa chu ron thlengin biang sumlang kalina nui le varvar to a lim takin an in phur chuak ta mun sang sanga fan kwal pui nuwa chuan mun fal deuh hlek thlifim tho theu heu na hmuna chuan an thu du na Alexa chuan I thian nui ngaim aron ti chuak lol maya Mary chuan ngai lu tuke ma se hei amang boka thian tha ka tong che lom tina nui saka chutian ti dun mel mel lai chuan thli ron tho de uvu ka Alexa kamis om churon chemina om bor veilama ta tu ni om tak chu lang vuaya Alexa chuan rang takina khu thangal vata Mary chuan ril ruin ata tu nei chu je velani mo tina nui saka thliron thot le rual chuan thilrim ui em hing thang de ngur hi ron nam huama Mary phei chu wak tuar nge nge chu vele Alexa chu ding luaya hoang ati phuta Mary shil hai mela muta ka chuan nui sangin helai churam sathin omaniang atlai to box hi ho photila ati le ta zoka chulai mun chu chua san Mary chun in thleng chuan awa thla ta zana chuan an in text de reng boka Mary chu duaina min rei pha hiala dar som pakhatarik chuan an in mang tha ve ta Mary chu mut chuakin ron zema thinthia muthil don lai tak chuan a maya chuan puane muni hi ron tla thlor maya awa phuchiang em thosi le na kai thlap boxia a mai ron khu tu chu ena a korlum dum thomno da na thataka khai kha lo nia makati na hlauru le a korchulu khambula chuan dain muthila tum le ta amuthil don tre pa chuan ma ang bokin chu korchuan a mai chu rong khu le ta hlup mai alau tak zet to a tin thil hria chuan nei ta chu korchu promilai thi jana dam doina ha khani ta chuan promilai tharaw ron che ni ring ta lo wanga khabe sai lak lak chung chuan promila tina phun sepa chu vele thosilen chunga chuan mei cherum shok ri hre tamaya amul thi te chu ding sung sunga aru matanga tlan chu tumlai tak chuan thil hria chuan nei ta tlat mai akhuma chuan net lein kut khur dar dar chuina korlum chu bana promilai ruangina thil pe ka ta kha alola in reng reng lo ti hre chuakani ai te chu zena le khathem hi phorta chu le kha chu pharin thutlen te injiak chu muwa amaka ti na ngai na shelo le mai chu le kha thu injiak chu phim khuro ti mai te hi ni nula tlangwal in ngai na ton takte chu thlara le meu chuan an ngai zong tange nge a thilom lovani tran love Mary nun chu hlim hle a Alexan Christian an ni thu hril phei chuan alom hle a atana pathian ruat ani te ring hialani anu le pa te po hril nge nge a puchunga te nu pa po in chung lai muna Christian thian ani chun lom hle zo Samson ata chun exam lai ni wangin lekha zir ngor hle a au chuan thingpuin duem tina ron aw lang langa min lo pe mai ro ti paina room bul varanda lama chuan avaji marvela au in dokana hi kada ati ri hria chuan a hoi pheya au chuak tur chu mei che pakhat hian a zui chuak le ta tlat mai makti takin au hnunga zui ve tu mei che sam sei zet chu en liama au thian ten ron lenga ni ring tangota ma se nu le pan mu to a Mary chuan thian nei ni se tong thom te po om turania ma se u no sil rivel mai lo chu midang thom om lo Alexa le promilai te aning kotan loading dun renga mu chuan Mary chu makti na khong lo chau ma se reilo te nuwa chuan promilai melom dan chu ron in thlak ta a mel himsar chu ron dur ta khup maya Mary biak tum ni om tak chuan a ka chu ang zuaw zowa ma se ka tang chuan eng ori ma chuak lo
asam sei tak chu thamin in kek tangot ngota Alexa ero chuan lim hmel la pureng thung chuta promilai chu oring taka au chungin abula Alexa ban chu la loka ase ta chiam maya thisen chu le ya chuan a far thla zung zung Mary rap thlak ti lutuk chu au tuara a har ngal zok amumang mai ani ti hriat chuan a thoka aril ru ero chu nuam zan chuang lo thabar mel takin anu le pa chu ruma chuan ron tlan luta thlan tla luama Mary lo thu chu apa chuan ron pan vata anu ero chu kong kabula chuan a ding chot anu laman hoi phei rual thot lai chuan pikimi chuan mami tunge tunei tukvera tanga zuang thla kha Alexa emni makti tak chuan a zota Mary ero meng bial on ona engmo tukver chu ka kalve kalom ati ba noya tukver chun ena aloing kal tak tak si Mary chuan amu mangte chu soina nu thil ron mu ne na laulu tuk chu trap deuh truawa apa in tong trai na te ne izo chuan anu chuan chu mi zan chu ria pui ta nge ni khua chu nim ruya avot deuh var mai bok Mary tukver lam thlira en ngai en dau dau chu anjir ti tunui na lua penaron khon keu chuan a har zoka dingro ti hi hrezui ngala thiam lo tak chuan a ding trau trawa ka zona shelo khopin ngai ngai tua ate zui faka Merin ba nuaya ka ti pal tak zetani ka nuam samwak lowa ati lai chuan anjir ti tunu chuan a sam chu rong khoin hei hi enge omzia dar thlalangin nei lo nge iti du da ve shim shim atia Mary chuan omzia shelo tak chungina sam chu khoya asam sir hnung lam zong zong deuh tho chu lo kang kir chuat mai chu ni in Adam sam lo chuan lamina hota vata kong tluan chuan a sam kan dan ringot chu ngai tua a hre chuak zo lo a thlan fim te chu ron bol trak traka Alexander rong kol pot chu nom sam lo wanga ho thu hrilina bezui reilo anila chuan a ngai tu ema ma se Mary ruwa chuan a bial pa tak nial po om thei ri lo Mary chuan a thil ton zong zong chu chung te hril du lem lova a thian nu thlarau thil ti ni ring ta ber promilai chung te pot lok khat to le om ti nuam lo ber tu chu zantin aruma om venom thin chu ni mumang mak tak tak la chuan zantin deuh thola ti boi fo mai si ni thum chung Mary class a kal lo chung chuan Alexa chuan a ron tlo fawa ei tu te rong keng na ngai sak thiam me ma pikimi chuan lom thu soinan dinar ei turina som ta hiala samson ero chuan angai na vak lo ti mela lang puchunga jin chuak po konga ron thang meka mi khwalan nei thu chu phone a train an hril boka ania lem lo lim taka nui bok chungin rongan bol hova Alexa po nui var reng mai tlaidar li le mingit somnga rik chuan an doorbell chu ron riral rala pikimi chuan va hong batin pasal chu lim takin lo chiawa an ri hluta Alexa poina dan ngai bokin smart le fel takin Mary pa chu chi bai lo buka chuti lai taka thliron thod rual chuan thilrim che me mai kharon nam le huka rim che takani engrim nge niang tin pon lamte chun va thleka ma se re vele maya Mary chuan pa ka Alexa ne nan len tuma rim hria tang chia khani ti hrenga la makati ru hle ni puchunga po chuan hoi hom takina fanu bial pa chu koma chote nei kham nu chuan puchunga te nu pa chu room laman injui choria Alexa chuan bedroom man du thu soya alu lai chuan Mary chuan abial padu takta na t-shirt leila turin a room lama chowa aron chukle chuan bedroom a chuan tong thoma hreta tlat mai Alexa chau kha lucia anau chuan ama room a laptop a khoi daya anu le pa pon room laman la om ngei si ngai thak chian tum chuan a pan hai dewa mei che tong po hre tel tlat thinri min hau thoman anga ma sen soi ro hre theilo Mary chu hlau nei na ron mana Alexa ron chu hun po ngai tu lovin bedroom kong khar bula chuan a ding khur ta zoi zoya Alexa bedroom atanga ron chu chuan Mary chu thlabar mel takin a lo la ding renga Alexa chuan boi enge thil diklo omim ni I mela va diklo ve tina dara chuan a soya Mary ero chuan tong zai relo henga thil ton zong zong hi engwange tu wange ama lam diklo ni mayangim ti ngai toina mel ngai chu mel renga puchunga te nu pan room atanga ron chuk mek chu Alexa chuan en ha chungin kapu Mary hi taksala chakwak lo ni hi alo ti vara
ani po chuan man mo takin an fanu lam chun ron pana chuta Mary chuan Alexa chu fia takin a ron ena tunge bedroom ai tong pui kha ati zoi sapa Alexa chuan nui deuh chung hian tuma ka tong pui hlei nem i beng cheri mai ni chu atia nai deuh hle ka ron en pa chuan ha choli mamoni ti tak mel deuh chuan an tia puchunga chuan Alexa mel chu chik le uluk takin a lo en kiawa Mary ero aril ruboya wangin a langoi ngal thum puchunga te nu pa chun oma nuam thei to lo an fanu nun ngoi talutuk chuan a ti hre oma chumi pia lama anin chunga thil thleng chun hre thiam lo hle ni Mary la chuang class a thul zau zawa Alexa bula chuan hlim mela pu ve thi Mary le nu chu chuna chuan ina sekrek te khoina nom duna anu chuan thei to paril ruti jang khai tumina besom renga ma se Mary chuan hlim mela pu chuang lo anu biak na po shelovin mun la takalo thlir le veng thi andor bela ron rik chuan pikimi chu kongka hong turina kalvata arin lo takin promilai nu chu ron lang lol mai a mel chu thui na ngui ngiaya pikimi chuan hlim takin lo chona an fa te inkom ngei ema wangin tun ma tang poin chote ei hoin loin po ve viau thina Christiana siam ngei pon tum ru hlea ma sen la hlotling theilem lo Merin promilai nu mu chuan lo nui ve saka nute indamem ti na lo be ve boka promilai nu po chuan thatakin an zo na chu changa anui lui ani ti ero hai rual ani lo enge mo chen an thut khomon nu chuan Mary lam chu hoin boi thil zo tur che ka neya ati tange nge a Mary chuan eng chung change ti zo paina ron thut nai sawa chuta promilai nu chuan Mary chu mita tak enin i thian nu tharau khai mu thine pe he lem lo chuan ati tol mai Mary te nu fa chu makti zetin anin ena Mary chuan engma zep na hun ani lo ti hria ama tak chu kamu manga che ka mu ma se thomak deuh hi ka shefowa promilai ni le ni lo chu ka shelo nga tinge chu tiang te min zo a ati ban chata rei lo te chung chun pathum chuan an ngoi thapa boruak chu ri tak zetani promilai nu chuan chunglama mela apuan ba lai chuan a hmaya hupa a tapta zoi maya Mary nu chuan a kwa wata tapin su thlop chung chuan ti hian a ron tong chun zom le a ka fanu thi zana tang kha na tharau khan min la kalsan ngai lo nin ka hria a tir chuan a kal liam voi te ka mu thina mu chiana biak ka cha ke mem thin ma se rei tel tela tri bai om tak takin a ron in lan ta fawa a chang chuan kang khum monga te hian a lo thuru na a chang le ka mu hi lai mi lo nim thut thin a pa la hian a mu ve thei ngai si lo manzan phei chu a thilai mel le a thom ha kang chia khan ka bula lo mu ni chu mai mi ching chung na nui vura Mary tina phun supa Fatima ni sera pomdu takani atitani chu athu sei chunai ming chawala ma wangin enge moshiati nei bei sein karong kal topani atia Mary chuan lu lo thing nara engma ka shelo ka she thiam lo ka thian nu hian soi du ne niang ma se ati lai tak chuan an in chung khoi lai ber nge ti po hriat lo tang chuan mei che oring je thiron outrial roi tamaya an pathum chuan an phudora an hoi tang sha hlom ma seng thoma zui lo promilai nu thlabar mela mu chuan Christian nu thinlung chuan a tur ta lo pikimi chu tholoka an room lam chu panta aron chuak le chuan Bible arong king chuaka promilai nu hena chuan heng thil ti tu hi fanuni to lovin Ramhuai an ni a pathian ring tu te tan hlo turan nom lo zia te churem changa mangina shil mala Bible chu chiarina tong trai ta a chutia tong trai zo chuan promilai nu po chu a thlamwang suai ni na hriat zana chuan Mary chuan muta hu phur ru hle a anaw ruma chuan anaw le khazir lai chu lo om pui ve renga khuwa vo wangin tukver chun khara Mary chu tukver dar thlang bula chuan thuin pon lama thlir vawa chuti lai tak chuan samsona chu vo hoi pheya tukver glass a chuan a u ni lo mei chedanga mule ta thlat mai a tre thota Mary chuan anaw chu thilom zia zot wata anu le pa te chun ron tlan lut boka samsona na thil mu chu soin a u hnunga mei chia mu thu le a mele ro mu chian theilo thu chu soi ta veka
chuta Mary mit meng chu lo nei na khat ti hai rual ani lo chuti takan fate ron ti boya anin chunga ron hoi sar mai chu pastor ngai dan ani talo lali suam hinglamin Ramhuai te chu hauta phiar mai har satna eme mom lovin Mary chu mu hil zui maya ma se amu manga chona thian nu chu mule tatlat a melan dan ro chu pa ngai hlea adam lai melang mai khani Mary lampan chuan nui sang in rong kal pheya ma se chhum dum cha zet ron jing thin chuan a lia lek thin Mary bul chu ron thleng trep ti in chu chhum dum chu chak tak in ron vir pheya promilai chu choison ang mai hian a kiang ngal lop mai Mary chuan hril hai takina aw vaka a chang lo ma se thil hriat a nei ta la taka tang hian a thian nu o ngei mai chuan Alexa khan hai su tlan chero ati von ri chu hria o chul hatial tiala aral zui ta ni Mary chu mu mangrama tang chuan a har hlola chu amu mang chuan a ril ru ti boina ti hril hai hle mai Alexa chuan diklo omni se ni tin deuh thoron kanina ron be fowa a felina hoi hom hle a chu tianga mi sual ni om min a lang si lo engpo ni se atu ka tang chuan Alexa om dan chu chik le zuala en thlaru deuh tur chuan a ril ru siam ta thawani zingda ruk velani a Mary chu khumatang chuan a tho trai nidanga ti danang bokin adar thlang lian lam chu pan masale bera mit noi chat chungan inen chu laule thlabar min a tre ta teng tung mai asam sei nap chu toy tak le mu mal lo zetin lo in tan vek chu ni in Mary chungten Mary mang ang taka tre teng tung thoman riat chuan na room lampan chuan rang takin an tlan khom nga la Mary chu dar thlang ma chuan khur zoi na lo dinga asam chu thur le mak tak omina toy veka anu phei chu tre thot nge a fanu chu ko awata asam chu ma hle ni lo ti chiang ani anin le Mary nu na thil thleng mek pon ria pastor chung ko mani se ngai nan hreloin an boy tak zet to ni puchunga chuan chi ai lu tuk su pathian kan ne lom kan tong trai ange ti na tong trai zuya Mary nun nge po chu trap zoi chungina hlan non le a aril ruwa chuan a fanu chuan pian tharna tak ala nei lo ani ringa ama chu in demin aril ru na hle ni du tho taka pa bera tong trai lai chuan Mary room chung chuat chu tlan kwal vela nom ti hriat tak hian a thum kwal dota pikimi po multhi ding sung hial achang chuan an bul loka chuan nui za in sum lu tuk nui ripal ang hian aron nui dir le tlat thin bok samson a phei chu tui thei to lo anu chu nai sota Mary le pa ero chu hrevelo ang mai na nom thung chu mini leng chuan puchunga po ina om tlata an fanu ero zinga tang khan an la betong zo lo en ngai en tloka achang le mit tui chu ron luang ngai thin pikimi phei chuan a mit tui ru fap renga thinrim takina ang thul ma seng mang chuang si lo tlaidar thum vela chuan Alexa chu aron lang lola eitur eng morong kenga Mary chu len har puya du thu lim takin ron soya puchunga te nu pa chuan an lungai na thup chu so don lo ti hria in anin mel hraka pikimi chu Alexa bula ron thuin mit tui tla zoi chung chuan an fanu thil ton mek le a om dan chu hril ta veka Alexa chuan a hmuya pet fana chu tianga chunga ti tu chu Ramhuai lo om ber po ni se ka hlau lo ve ama chu ka hmu ve du khonga in ti na ngen zui boka Alexa mela mu chuan a danglam deuh ma na tiril rupuina nu chuan Mary room lama chuan a hruai ta Mary chu khumbul chuata chuan a lo thu tung u ta engber nge en po hriat thei lo in a lo mel ngata Alexa na biak po chuan hre omin om lo Alexa chuan boi tikhanom lo te hei mutur cheng ka lo kalania ei tur tal hi ro tina ei tur ken chu pe a rin lo takin Mary chuan ala tamai Alexa chuan hlimhmel takin pikimi chu ena annui dun saka Mary chuan muang changin Alexa lam chu ron hoya ai turei pa chuan anui ta vura amita chuan mit tuet ling khat vek bok Alexa tan chuan lom tur nge lom lo tur ti po hriat thiam a har ve ngotang le Alexa nui sanga idu zonga ni em ati chia chu thil thial lai chu Alexa maya chuan a phu tuara ring mang kheng in auta chiam maya pikimi chu fan om dan chu na thong le lal nun pui
oi mami pa ti na au chel chu la Mary ming pum hi Mary lal nun pui ni puchunga churang takina ron tlana a fanu dak me waring taka au khek tuar chu Alexa nen chuan an chel nga la a paina pombe vele chuan Mary chu ngoi ta mak an thohuai man ti chuan chuat bi in rimia lo hian ron nui le tangit ngit mai Alexa chuan mang ang takin doctor ka vako donem ni a tiruaya puchunga chuan alu thinga Mary chu lo chel bet turin a hrilta zoka pikimi ero khuma thuwa a in suit fai reng thum puchunga chuan man ro thabernia ria tong trai bok chu rot le a thanem ngai takin an tong trai le ta tong trai lai chuan thom reng om lo ngai ti thalo khop chuan a re duka pikimi chu fanu om dan en tum chuan a meng riai ya Mary chu tui takamu hi lang mai hian a zoi ngia ya ma se Alexa jok chu lo meng kur chu ni in pikimi chu phuzok nge ma se in control le vatin Mary om dan en tum tho meng aniang a tirel ruta engkim mai chu maklama kalta ni bere chu zan re om taka chuan Alexa po rei tak thlenga om nuwa ho chawa Samson a po ril runuam zan lo chungin a muwa puchunga te nu pa eron tlai war chiang le Mary chuan khowar thlengin thoma nei zui talo tu kho kha hriat pui lovin pastor chung kwa chun boi le a rong bol na lam point an ril ru luari lo ni ber an fanu an lo chuan ruk lenin nga na chu tianga nom tamai chu hril hai thlak viau ta veang le Mary chu kolei sankal chunjom chi zia jang ani lo wangin an principal ne na chuan damlo na wanga cholri don thun soi taringota Alexa po chuan ni tina rong kan fowa a mangai na ngai sak thiam le a Mary ero chuan a hlim pha ve talo pikimin Alexa gate thlenga thla alut le turlam chuan anin sir pangpar buk bula mei cheding chu wa muwa athima wang le triau chhum jing chi e wang chuan a mu fiat theilo na a fanu bak rin turom hek lo le mami tiro lu tang ti pa wa pan chu ain hera an kom thlang ram hnoi lam pan chuan muang chang na kalta khongai kaldon ti chung chuan ai chak deuh chuan an uma ma seram hnoi lam pan chuan a kal zela pikimi chuan enga keng si lo an kom thlang lam la chu kham cheng che tak tak ani wangin lau thong le man mo takina pasal puntur chuan in chung lam chu panta mami pa ati chula puchunga chu Mary room lama tang chuan ron ei nula chu lam pan chuan a kal tanga la Mary room a hong chia thil mu chu makawati em Mary chu khuma chuan tui takina lo mu hi la apa chuan a bula bible lo chiar bok ehe aron ti hewo wang chuan puchunga chuan enge nia tina ron pan wata mami hi ti hian amurengem ni pikimi chuan a lo ti ba nuaya an pain o ti na lu bu ngau ta ka chuan ani chuan tunge tu na kang kom thlang lam kal khaniang makti mel zet chuan atia thanglam tukver lam chu pan ngal boka puchunga chuan ron pan phei ve in tukvera chuan an handa ka mei chelu tuam puan bat hlun chun ma ni en reng chung chuan a lo la dinga ngoi reng chuan an en ringa a mele ron mu chiang theilo an mu lai reng chuan a bo ta dai mai nu ber chu tho haka alungai na soi lei theilo chu mela thuprual loina lang chuak bok puchunga jing tho chu phak zetin chau kalama pana an choi do kana thilin fun ni om tak chu wa muwa ava en chian chuan present bom hi lo ni a anu puiron tho phei mek chuan eng thil nge ni ti pa chuan ron pan phei ve ngal boka anin hi pon lama tanga luruk na reng om lo wangin makan ti dun le chu boma chuan le khain bela oma pastor ti zong hi in ziak a chunga om en chak le hu phuru tak chung chuan an hong ta an han mu chi chun phu chiang kher mai bom chunga chuan Mary sam ngei mai chu lo om treu mai ani an noya chuan le kha lo oma thu toite in fanu thlarau hi ka ta ni to ti zong hi lo in ziak pikimi chuan a hmuya hupa oi arap thlake mai lalpa tina mit tui dir zung chu shumol mola a pasal chuan rong ko in maminu min hualvel tu te ti san ni lo na sa taka kan tanangai pathian kan neya kan hne ngei dona lom atia chuti lai tak chuan samson a chu aruma tang chuan thlabar o tak chuan a ron tre ta chul maya an nu pa chuan chu lampan chuan an tlan nga la
Samson chu tholop hlopin a chera lo thua boya enga tinge tinan va pan vata ani chuan ha mel zetin ka uron luta ka ngonga min reka ara pom tak tak min siam chiat khuma amit po sen vek ati tamaya apa chuan khongi u chu ati rual chuan Samson chuan a khum noi chu kok zawa anan bi ta Mary chu khum noi kila chuan a lo mu kom chala a lo nui then thuwa a lei chu chua zuk zuk bok anu tak ngial poina ra phle ni ti a mul thi ding sung sung atang chuan a hriat thei an boina chu la zual zel don tin hra si lo puchunga churil ruha mel takina ding luaya a thlan fim chu bol trak trak boka pikimile Samson chu kil khatan lo ding sai lak lak thung puchunga chu khum noi lama bok chuan zuk kun lein khata tang kha non chuak ro ati ta Mary eron nui khur nget ngeta aya orol vin dewan ti po chuan anuya za sawe moti mai turani za em hian anuya anui ringai mi lo chu tira pom tu ni alulul awang chuan khuma chuan an zon son taringota Mary mela chuan launa te thinrim na te mu theya an man be chuan a tal na sa hle a an tam hne zo ka wangin thut thlenga chuan an mut lui tir thei rama apa chuan a khwa bet tatlata chuti lai chuan a taksa chu zoi ngia ya pa ngai takin ron meng riai ya chu nui na mu vele mi tui tla zoi chung chuan a vapana kwa chuk boka boite ti na trap ngal lopa apa lung chein sum chuan tu ver lama hoi dai thung Samsonan nga tinge khatia ati lai tak chuan apa chuan zai zirin engma soi lo turin lo hril vata Mary chu zoite hian a ron tong chuaka kanu engtin nge ka om ati vai ria ya chan ngai na shelo an ngoi thap lai chuan a ron tong chhun zom le a nizan kamu manga promilai ka hmuwa heng thil zong hi Alexa ti vekani tin min hrila chu thu soilai chuan a mit tui chu ron luang ngia ya ma se mu mangmai mai niang tero Alexa chuan engma ti lowang ani theilo ani khan min mangai sin ati zom le a anu chuan ni e boite ati lai chuan Mary chuan a pa lo en daya pa Ramhuai ho hi not bo theilo mi kaning lutuk ti pa chuan a kun nga ya puchunga thinlung chu chhun angin na a thohal mai mami ipa hian engkim ti thei pathian ane lom kan hne don ati lai chuan Mary omdan chu lo dang le man to ake chu phut dardara thoven mel fe hian ron hoi chuak le tawa mai le atak sa chiata wangina mit noite chu wal ko to a ama loka mit tuiluang po shu hul lo chuna khile ta vur mai chuta mi pa o dik tak hian ka soi zong kha dot ve kani kha aron ti chuak ta mai anu phei chu hnung lama perdora Samson chuna nu chu kut khur darin lo ko wat bok Mary chuna chungte chu mel kwal shuka apa en chuna top chata nui zat mel em hian pa chu en dawa puchung ero chuan thinrim lu tuk mel puina fan dan chu lo en ringota Mary chuan pa en reng chung chuan sualna zong chu soi sakta zat mai le apa ero chu langoi reng adu to ka pa sualna highland sak nu chuan anu chu ko ka anui le ta chur mai anu phei chu mai hupina trap ringot pastor chu ril ruina tong trai mola chu Ramhuai a fanu ngai samek tu mita tak chuan enin ka fanu thlarau hi pathian ta ni tuna hian chu san ro ati tuara ma se chu Ramhuai chuan tumdanga nei ti hriat takin pastor min hne chuang lowang mi pa o bok hian aron ti le a Mary chu zoile tariai ria arum lama zonin an mutira kongka chu pon laman kal boka an chu san tari a chauka thut thlenga chuan pikimi chu thu zoi noka apasalero chu vei seka tilhria chua thut nei ni om takina ding chuta Alexa kan phone ange ati chum muka a phone chu met ngal miala switch off ati tlat mai aron tile khawa anu chuan mami thu soi khai oi deuem ni kei chu Ramhuai min bum tumna ni karing alo ti a buchunga chuan anu pui thu soi po chang to chuang lo chuan mami ko chunga Ramhuai hi kei chuan kan hot chuak theilowang ti na dewa ngai don sia fate chunga chuan harsa chu wangin pastor William ka bia ka ngai don ani ati ta zunga pastor William chu chung lai bial tu chu ni a Christian te nan thlamuan puin
harong bol sak pathian ta na huai sen ma pastor harwang le ro rum takani anu pui chuan dikti mel takin alu lo bungat ngat boka puchunga vek chuan chomin lo eisan ula mami po that ri khi an mo takin ka ba chuak zok ange ti painin thuam lum turin pindan lama pan tanga la pikimina pasal thu sei ngai thlak zo orwal chuan zinga tangan boya wangin rongan lo la bol reng reng lo ti hra chuak ta chawa ril po tram man lo khopinan boy kha ni reng ani puchunga chu man mo takina chuak zuya pastor William chu rong bola ron omlai ni ti hrema se omna lampan lo chuan Merit College lam chu pan ta zoka an college gate alu urwal chuan aipte tangin thalak pakhata phora a mu piang te hna chuan college lo kalem an hriat mi ni em ti chu zot zela ma se tu man an hrelo an principal office awat thlenga anin mel hriat thata wangin thatakin lo bethuaya no pangte hna zo ang bok chu thalak kingwa chung chuan an principal chu zot le a hremai big lo student te ming le address an record na bu chu a hluite nen laman haidar chiama khuat lai rui thleng chuan an zong zela ma se chu college student lem principal thleng chuan tu ma Alexa hria reng reng anom lo puchunga chu ni tlak don ruaya chuan college gate bula chuan beidong takin ala thuwa angai tuana chuan thil tam takaron luta an ina Alexa rong kalma sak bedroom khan anin chi bailain rim danglam taka hria tin Mary boylai khan amit rong in thlak danglam thut kha lo muto bok a hun lai kha chuan angai jam maya ma se fanui namu manga soi tang kha chuan angai renga tha thei to lova tuna an college sa tu manan lo she lo mai ni lovin a hming po lo om si lowa aril ru boy ta tak zetani Alexa chu engrawe moni ring ta tlat in lama chuan pikimi chuan ei ronga bol vat vata samsona ponu bula chuan thlamwan mel takin lo thu ve a anu chuan soilem lo ma se Mary room lam chu mel le ral thin anu phone chu ron ri a puchunga chuan a rei deuh dona wanga cholo eisan mai tur le boina om pala ron phone mai turin a ron hrila anui la tram to bok nen pa ber chu chon eisan tange nge a pikimin thlenga silbar bar lai chuan ang kongka chu ron in soi dot dota pikimi chuan awa hong wata tuma mu turanom lo chutianga voi thum lai non soi nu chuan hon ena pon en talawa Mary chun wa en le zau thina ani ero chu thatakina lo la mureng ma se pikimi omero chu nuam zan to lova engma ti tak chuang lo chuan a vei kwal sek ringot mai ani chundar som pani chiani ti hriat na nan sana chu ribal bala chumirwal chuan ang kongka chu rile dot dota pikimi le samsona chu ngoi rengin thu thlenga chuan an thuwa kongka lam chun en ringota ma sen tuk vera chuan min ron dak ta heu maya an phuzok nge pikimi chu in ngai tu film watin tunge ni anen chiang dewa promilai nu lo ni reng mai a mela chuan amang an mel hle a pikimi chuan man mo takin kongka chu wa hong ta wata promilai nu chu khuru dera lekha bu pakhathi kuang ku atlat bok pikimi chuan thilom zia zo molmol pa chuan tuya bun sakwat boka promilai nu chuan a thu tha dam deuh nu chuan ti hian thilom zia chu soita a voin chu promilai room ka ti faya kalungleng chu ka trapa almera ka honlai chuan ka hnunga chuan mi ronding ang hian ka hria a thori po ka hre ka hoile ta eng ma si lo chu tiang chuan voi tam taka oma ma se tu manum ngai lo ka omanom chi lo wangin almera chu kharin room chu ka chhuwa santa a room atang ka chuak fel chi ti chuan almera kong kharin soi dot ri chu ka hria ka wa hoilet poina chelui lui ni ti ka wa mu ka fanu tharau bokani karina wangin ka hoi sen na zong som khomin almera lam chu ka pan le ta ka kutte chu khura ma se voi le khata ka hong ta thuaya ta chuan alom athu soi chu topina trap faya pikimi chuana dara lo beng thaka samsona poina ngai thla uluk le promilai nu chu ron tong chun zom le in ka fanu chu almera chunga chuana lo thuwa trapur chung chu min lo ena a mel chu duk veka ma se dang le thungsi ka ham hai lutuk chu chuata chun ka thun noka ka han hoi chole chuana lo to lo mit khap kar po ni om si lova chuta almera tang chuan le khabu pakhat hi ron tlanola kan ena promilai diary lo ni
a diary hi rawina thukru tlat thina hei poi khoi atanga ron tla nge ni ka hrelo a chung thu kan chiar chu oyom lo khopa thil mak tak tak lir lo in ziaka apa ka hril chuan oya hnekin a thinrim le don sia in chiar ve tan ka rong keng ani hi atia a tap zui hlop hlopa chu vele Mary room kong khar chu ron rita chor maya promilai nu chu hoi phok na sa hle pikimi le Samson upon in mel sha a pikimi chuan Samson churang taka apa phone turin a hril ngal boka ma se pu chunga chuan phone ala thei tlat lo Mary room atang chuan Mary odik tak hian kapa min chan ru ka du lo kanu tina ron out ta teng tung maya chuta zet chuan nu mangai na thin lunga lo langa a fanu room lam chu panin rang takin kongka chu wa hong ta an lu vele chuan thom chu re dak loi si Mary po chu mu tur om chuang lo zoite chuan an pen lu thama khumbul an va thlen chuan an ding le thapa mi pa ole mei che oin pola au treng chuai chung chuan promilai nu chu ron bo thluta top mai le promilai nu hril hai le hlau lu tuk mel chu khongai thlak takani asama chuan a ke ka abo beta a maya chuan a beng throi bok promilai nu eroin beile turin chakna nei lo amu khong renga a khabe te chu sai loka pikimi chuan thre chuak thut ni om takin Samson a chu ena diary kha bible noya wada tharo ati tuara Mary chu po son tumina beita ngala ma se chaksia me chetan chuan khir takani anu lam chu thinrim then sung chungina ron hoya o treng chuai chuan kimi kalson ro ati ta chura ma se pikimi chuan kalson a tumbik lo a faparon lut mek chu pui wat turina kutina hui ngala Mary tre tuar chu eng tin tin mon pot son theita promilai nu chu khur dur chung le samther sur chung chuan a thota trua a khurna sata wangin khumbula chuan a tlu sop le tanuaya pikimi le Samson a chuan a ban le lam ve a chuan an chel bet tlata chuti lai chuan promilai paron lang ve heu mai a thil ron mu te nuaya wang chuan a ang phuawa tuma hril fia thein omri heklo Mary chu kun ngula ham hai takan din ngoi reng lai chuan a ron da ka za em ina ron nui ta war maya chu vele promilai pa chuan anu pui chu vakwa wata man mo takin in lama ko hota dora reilo te nuwa chuan Mary chu chuata chuan atlu zoi noka pikimi te nu fa chuan kuma zon choinan boi pui ngal mola puchunga chu kot thlera chuan chau mel takina kal naka aril ru chuan pathiana bemol mola lalpa helai muna irong bol turin minda a kanrong bol dana wadang ta em inga tinge ka fanu kher kan tani om phone ti ron lan tir lengche ti in Pastor William atlen na mun chu wa thleng thuaya ani chuan hlim mel takin lo dong songa a mela lungai na sa taka mu chuan makti mel takin thilom zia zot ngal sok boka puchunga chuan a fanu chunga thil thleng mek chu chip chiar takin a hrila pui turang en mol chungin tuna poin lamangai to zia chu soiba naka Pastor William chu thohaka athlamon mol boka naktuk chu in bo sainan ka lo manganga atuk le akaron kalange tin anin thla fel tani puchungan in pana kalmek lai chuna phone chu hre chuak zoka a phora anin chuan an in atanga miss call lo om cheu maya a boye talang na phone ri reng lo shelo ni ti hre chuak ta chawa man mo takin in lampan chuan a kalta loka ina thlen chuan anu puile fa pa chun lo thurana in thiam lo takina boy dan te chu soi zunga anu chuan in lama thil thleng chu hrila Mary chu mu hi lang mai na om le reng to thu soi bok an choi lai len mutma jong chuan thil dang lam eng ma thleng lo Mary chu mit thiang mai na oma anu le pa tan chuan muwan shom do nem mutmuna chuan puchunga chuan anu pui hne na Alexa chungchang chu hril mala khapa kha enge mo takalo ni a ka fanu hi ama wanga hetia omani tak chuan ka jong chuak khopang ati balbala pikimi ero chuan eng ma soilo mun hla tak thlir ni om takina en ngai chu en dawa thil hria chuat thut nei ni om takina tho hluaya bible noya diary chu wala a puchunga chu lo ngai thla turina hrila a chiar ta promila diary chu ngai thla ka nom jok nan diary a ziak danang thlap ni lovin asayang dewin kan soi mai do na ni ka phone che tak chu ka entry na kalung oi lol lo athar ka ot em ema ka pala hlo tlem sia
kei zirlai mai ka ni bok neng college sa te hian ka phone chu satel tin min chaina nan mang thina ka zak thei hle ni khat chu ka pa hne na chuan phone thar ka momo thu ka soya nakum lama kan leidon nia ti min changa chumi tum chuan ti taw bar bar chung college lampan chuan ka kalta kan college thlen ma aram hnuai dewa ka kallai chuan kong sir atang chuan tlangwal pakhata ron chuak lol maya a mel thaina rim tui hle a minon nui sanga ke ro chuan makti mel dewin kalo en veng thum kal rualila ti pa chuan minon pana ke chu ka lai lek leka oni e tin ka chang ve maya email chu valim lo mel ve enga tinge ti min zot tak khawa ke chuan ka phone thar o dan le engkim chu ka hril ve ngal bor bora ka soi zo chuan angoi renga karil ru te te chuan he pa hi kan college sa ka mungai si lawa lo lu tharamun le ami zia maksi ka tiril ru mola phone thar nei dan ka hriasin aron ti hloi ta ka chuan ka har zoka oilo mel fashion hian engtin mo kalo tia angoi le dai anu dewa chuan ka thui oi chuan ni nei ngal ani mai ati chum muka nui ang ver vera a mel that sor zia khao local ro thil ka mungche tin kong peng lo oma chuan min kai ta daya engwang ngoi renga zui ve mai nge kani ka shelo mun khokorok tak taka te chuan min kal puya ngoi reng chuan ka zui ve zela a reng ka shelo a mel khan min hi betlat ni mai ka hria lungpui lian pui omna mun hi kan thleng ta hlola relo te kan thuwa ani chu thole wata thanglam chu hoi wanga eta hian local te ati wangin omna lam chu ka pan pheya khung ho khu en ro le ati chuan kan thlang dewa mishing loading bial deuh pap chu ka mu ve chia alaya setanik chin chiana oma wang chuan setanik an ni ka ringa setanik chu ka lo hre ve fowa a thatna le chiatna ka hrelo sa kholam hi ka ngai sak lowa setanik po hi sa kho pakhat ve maya ka ngai kabula tlangwal chuan nui senin min ena khung ho khu thi senin an thoi thina ithi sin khatlem te poi pek phal chuan idu dun pengche poisan nga lutuka thilpon ti thei lutuk ke poin ka pe ve thina ka du ka nei thei ati tamaya makkati le a kai ngai to na samai karil ru po ka siam fel ma chuan ka bana minong kaya zukalang ati tamaya make mem chu hetianga min kalpui hian hnial tumna ka nei mi lo ka kal ve top zel a mun gan zuk thlen chuan tu ma chu ka mel hriat lova an mel chu nelom lo takani ka thian char thar nen chuan tong mak tak takin anin bia ke chu tu man min belo tlangwala le mi pakhat bal mel deuh hi kalampan chuan anong kala ka thiana chuan mai mi ching turin min hrila ka ban chu thip zoka ka men chuan ka thisen chu thleng te takte hian an lo do a thil eng mo cham rualin ka thisen chun in ta ni ka thiana chuan kong pui thleng chu min hruai le a atong siama a ming min hril thei ngil thu soina ming chu alexa ni thu min hril boka ngainat omreu takani ka kaldon chuan ka beng bula ron kun niamin vo in thil thleng hi tu hne na ma soi su o phone chu jana ka ron da nga lang ati sa kalom nu tukha ka zuang lo chawani jana chuan phur fashion ka in buala ka in chei hlara alexa lo kal hun nga kin tv ka lo ena daria taria alaron kallo sana chu ka enjing mal leya dar soma polaron kallo fo ril rukim lo tun chung chuan ka rum lam ka pan taw tang honga khuma chuan ka mumeng kara voile khata ka rum tuk ver chu ron in hong thuaya thlivot tak mai hi ron tholuta tuk ver chu ka wakal tha ka le lam chuan ka khuma chuan alexa chu lo thu wunga ka phuna sal tuk alo nui vura akuta chuan present bom hi keng boka ka hlau mi lo le ngal heile ti paina thil ken chu min peya kan hong chu ka phone o ber mai chi chu lo om tak tak ani chu kalom nu tuk chuan alexa chu ka kwa chul ringot ani chu min nu tang chuan alexa nen chuan kanin hu fowa kan college sakal ni na in soina a college sa ero ka mungai lo dule mamo ka ne piang in an hne na chuan ka in thoi ve thin ni khat chu kanin thoi zo chuan alexa chuan alai taka chuan min kai lu ta min fop ta bora kei pon du tho takin ka chang le ta info mai du tok lo chuan ka kor chung te po zen lu ta ka kora phel po chuan poi ti na reng ka nei lo midang chuan min en thapa ma se kan zak mi lowa shom kan ti hek lo
ato pa chuan ka thomhnaw zong zong chu phelin mi pat mei chen akan hmang dun ta ni amak lutuk Alexa nena mi pat mei chen akan hman atang chuan a thu thuin ka omani tabera eng thu po min pe se ka thinlunga chhana om ma saber chu zom tur ti ni top chu mitlai ka ho chu kan ui Bobby chuan min lo bau tuara kanu chuan makti mel takin minen nge Bobby chuan ni danga tu ma bau ngai si lowa Alexa chu zantin ka ruma chuan a lo kala du tokin nuam kan chen thin tuna chuan keima hian engemaw tak min chen chil tu om tlata exam na pokati tha thei hle khang lai khan setanik nget tak kalo ni reng to zanlai kan in thoi ho chu tu manin mungai lova ma se Bobby chuan a hre thei em a min lo bo vak thina wangin Bobby chu ka that nge a ko chung te chu ka hai veka athi sen tlem ka inbox jinghe se angin kom thlanga chuan ka pai ta ni ka om dan chu danglam view ma se exam na ka ti that thin em awangin ka chung te chuan min hau ngai lo keima thu nei tu om tlat chuan rimi lo hian min be thin ning ka hria voi khat po inu leipa thomhno a son thi sen wata ro atia thi sen chu ka mamo huna chuan ron om mai kanu taru ma chuan ka luta an thomhno chu la chuakin thi sen chu ka ta ka chua san le a atuk zinga hlawan tre teng tung te chuan min tilim tlatani chu Alexa nen chuan sual tin reng kan bola achangin mi ran te kan tha saka achangin kan ti thai chiam thin mi na po kan lut thei zela mi ti boile ti hlau chu nuam kan tia keima ni chu min mu thei ngai lo kumalo thara kan college sa chuan mi thara lo kala Alexa chuan engemoti takin anga event tlata angai zong ani karing ta dewa ase voi khat chu Alexa chuan ti hian min hrila he mi tei kan mel man nia ama baka an chung koi kan ti chet ve ka ngai thiana lo siam ro ti in relo te a chuan chu nula ming chu Mary ni ti po ka hreta thuaya Mary chu mei che duom takania asam sei hnap le dum hlap te chuan ati nu em mani local tharani wangin thian po kom lem lowa chu churem changa mangin ka va po ta thuaya hey newcomer ni mo promilai kania min kom dungem ka ti chuan hlim mel sang min ena Mary kania kom du te reng mai thian po kala nei hle nem tina kutaron phar chuak ve wata chumini tang chuan ni ting kanin kom chotani tabera ani point thian danga kom ngai lo a fela aril ru tha em mani ti chu hai rual ani lo Alexa nen po kan lein murenga kanin thoi po kan thul chuang lo Mary chu engtin mo tak ti hlau le ti boydan chu Alexa chuan a zong renga hun rem chang ero kan humai lo nikhat chu Mary chuan anin a leng turin min soma Alexa min changin a samjai pakhat tal ka hona ngai ka thiani hian hetiang khopara phlak kani ti hi sheder silo ani chu hlima ama hian engemaw tak hi ka mutlat thin ke ro chu ka du piang nei thil ti theina hial po nei maila karilu tak chu hlim hau silo anin kan thlen chuan a chung te chuan felle polai takin min lo dong songa Mary chuan anu le pa le nau te chu min mel hriat tira ka thian mai ni lo ka u nau nu ni hi tin min kwa anui vera ka thian nu hi ka du ain ka ngai na to ti ka hria anu chuan ei tur tui tak a siama thingpui in don chuan a pa chuan boi kan pathian hne na lom thu soin tong trai ang o atia ka lo o ve maya apa chau kha tong trai sia thil ri mum ka hretel tlata mak tak main hlau na hian min tuam hlupa alan chualo nang ka in control na sa hle a tong trai zo chuan a re le maya ma se ka ril ruwa chuan thil mak tak ron lut ta tlat mai an pathian chu kan pathian ai chakle ro pui jok nia ngai na ka nei thlat churil ru ka put vele ka ma tak chuan Alexa chu ron ding tamaya amit meng dur tak le thin rim in se ru teu chung chuan min lo en ru na amit chu thi senang mai senani midang chu ka watle ka an che zia chuan tu manan hu velo ni ti ka hria Alexa chu engma soilo chuan a bole maya ama ka hlau na thinlung te chu Alexa hlau na thinlung chuan a thlak le ngal mi bok ke point tun thleng point Alexa hi enge ni chia kala shebik lo Mary chuan a ruma min hruaya hlim taka incoming kan nui dun boka ka ti tur chu ka hreran Alexa chuan ka thian nu samjai chu enga tan nge man don ti ka hriat bik lo wangin ka hre hle a ama ken chuan kalai nat ngoi Mary chuan min ringin min ngai na em sia ma se ka na ka tlin lo chuan Alexa thinrim chu ka tur zo don lo ti ka chiang
chu wangin a du chu ka ti nge ngai tlat ani hun rem chang zong in Mary chu eng tin tin emo samte chu ka khui saka a samjai pakhat chu ka parsa chuan ka da taran mai zana chuan ka ruma ka lo oma atlai viau to na a nga ka nei miao wang ka hlim hle thli thori fuwa wang chuan Alexa ron thleng don ti ka hria reilo te nuwa ron thleng tamai renga ka thil hon ka mu chuan a lom ngei mai min poma min fop nok bok ti hi chuan ka du hun ai thian nu so ka lu chil thei to an pathian ve son min ti thin rim tlat ka ti chevek don tin min shil boka chu thu soilai chuan ka thin lunga lo na jok thei nia Mary nen chuan kan ning kom rei tiala ama danglam ka mu tlat chu la om renga anung chang moi tak chu ti chiat sakatan chuan ka ui thin kanom nain hlat vak lo boka kan nu le pa te ve ponin po to hle a chote po kan ei ho thin Mary chuan kan nu le pa ne na chuan an pathian chanchin chu soifowa Ngaihnawm ti takin ka lo ngai thla thina ma se hlau ruk na ka nei thlat thin chu makka ti hle mai ka pa te ro chuan an do shan lova an oi shan lo bok chunga wang chuan an in hongai hek lo Mary point ka bula soi thina an pathian ka rin chuan khovel hlimna ang ni lo hlimna mak tak mai ka nei tur thumin hrila chu hlimna chu enge ni ka hrelo nain ka thlalhel tak zet ma sen pathian biak chu ka thei si lo zan khat chu mu hil thei lovin ka leta setana hian ka du tin reng min pe ma se keima hlouna le lungai na bo thei chuang si lo chu mak ka tia Mary hlim nui sang mel te chu ka mitthla ron langa an pathian biak ve chak na ka nei tlat mai ma se setana biak chu ol sam takin ka top thengem launa bok chuam miron tuam le ta atu ka chuan college ka kal lova Mary chuan miron phone nge mak tak main Alexa erola re wanga chu wang chuan ka launa po nep deu zandar som pania in thoina po kal ka tum lo setana biak chu cholsan ka tum ve ringot zana chuan ka mengkara dar som pani rik po chuan ka khuma chuan ka lamuzar mai le mutchuak chuan miron jem riaya ma se ka room tuk ver ri throi chuan min ti har chiang hle mai Alexa ni ringin thin phu dot chung ka in beng ka nga ma se tu ma ka mutlat lo ril hai taka ka hoi kwal shek lai chuan ka tuk ver kong khar zong chu ri throi hloma ka chung ril chu khur dera kil tina tang chuan patling thin rim tong ri chu ri bul boka ka hlau ta hle mai khuma chuan kala thu renga ka in rin lo lai takin ka mai chu nalu tukin anon beng ri chor mai chu ta ka khum chu kang ta vu maya lau le thlabar taka ka tre rong kara chuan mei che osin zet zata ka nui ri or chu kil tina tang chuan ka shebok ka khum chu chuata chuan a in ngat le chora chu ti rual chuan ka khuma chuan ron lon venom ti ka hria pakhat mai an ni lo le ngal mishing pa ngai ri rufim ka putlai ni wang chuan ka hlau hle a an mani mu thei si lo chuan minon bial tuau ni mai ka hria chu ta ka thomno chu thler ko ka an mani ka mu thei lo wang chuan in dan ngai na ka shelo ka thomno zong an po thler vek nu chuan min sual ron hi ni ta bera orol to pin ka aw vona kanu ten har mi lo dana chuan kan thom chun she thei lo ni ka ring taksana ut ka om lai chuan Alexa chu ka mai bula chuan ron langdang baya heng thil zong hi soi chuak ani chuan i soi zo mai ni thinga lang setana tai ni kha tu pathian mai nan chan chuak lawang che aron ti supa amel chuan mi thi mela angber thinrim na sa tak mela pubok atu ka chuan ka taksa duk chur mai lian nan korban thlon ka ha ka har satna te chu Mary ne na chuan soi chak le mai la ka ngam ngang si lo mak takin Mary te chung ko bula hi chuan ka thla muang hoi thin chuna Mary ne na thil kan ei dun mol lai chuan Mary chuan voin chui ngui tlat thil dik lo omami min ril ro ati siama om lo ve kaluna deuh mai thil dang dai Ramhuai ti vel hi oyem tin pe hel tak chuan zo na ka zot ta zo ka Mary chu nui sena Ramhuai te chun omalom ma se ke ni pathian nung betu te chuan kan hlau ve lowa a chan chu kan pathian hin hlau tlat wangani atia chu thu ka hriat chuan ka thinlung hi ke som vek ni main ka hria mingil nei tak i suan ti thin te chu hriat chian ka cha ka ni ti hian ka ril ru ka siam fela
Mary ne na hian engkim ka soyanga Ramhuai te poin an hlawan pathian chu ka bevenga Ramhuai poin min soi sai min ti boi thei to lowang ti in atu ka Mary chu wa soma college thlen huna engkim hril tum chuan karil ru ka siam ta ni hemi chin zong hi promilai diary chu ni a dei ta tangin he thu zia to ber tu khi pumna thi hun chia khani Mary chu engma hril man ta si lo puchunga te nupa chuan thilom dan chu makan ti in an rin phak ba kani promilai chun lai nat hle a pikimi trap zoi zoi chu pasal chuan duat taka koina hnem mol mola Alexa chu Ramhuai mihring angaron in lan mai ani ati balbal boka lungnur taka puchunga te nupan thutkar lai chuan Samson a chun ruma chuan thlabar mel takin aron lut hlola anu chuan boya enga tinge tina lo ko awata apa po chuan adara vuanin zona nei mit meng chuan lo en ve boka chuta Samson a chuan meng kual rak rak chungin ka urum kongkari thek thek ka hria ka va en vata ma se lo om lo reng reng atita chu velen pathum chuan Mary room lampan chuan an tlan phei ta ngala room an lu chuan a lo ruak hi aya kum noi le mun dang dang an zon po chuan an hu zo tlat lo in chung zong zong chun zong kuala an hu chuang lo pon lama zon chu ngai don ta tlat mai anu le Samson a chung kal rang hre ani ti an mel atang chuan a hriat hle a puchunga chuan hre thiam takin eng chu la a ama zui tur chuan a hril ngal boka zana rei to wangin mi reng reng chun re thiap to a an compound ve le pangpar bukkar te anin bulkong puite chun en thuak thuaka an hu si lo an mangang to le mai an kong kaluna stepa chun an thu thapa pa ber point dom kun ngai mai nu berla tra fai faya zan she om tak chun mang le me kani puchunga chu tho hluaya tiru komthlang lami juk en le teang ti le kala rual ngala an nu fa chuan ngoi rengin an zui ve thuaya boin mang ang hle ma se thenom khoveng in punna chi ni ve lova namdang hliran ni ba kha atamzo Christian lon ni a an fanu om dan chu hria se an venga tang chuan an hnot chuak du hial zokang an komthlang lam chep deuh kara chuan anin no phei zela engman la mu chuang lo pikimi chu hoi kual ruaya aron tre ta thot mai le puchunga te pa fa chuan an en ngal ha a pikimi chuan anin thlang lam bang chu lo kok vu bok an han hoi chho chia chu Mary chu mut korwar pan tak nen chuan rem lo zetin banga chuan lo bet trai maya a chung te chu ron chuk enin anui hau mai bok ti ngai na wang hle mai ron chuk ro tingot ma se ron chuk mel si lo choi lo na rei to wang le nasa taka taksa chu soisak fawani ti hria takin mai te chu duk tluk maya arang no boka amit khurthuk takhar tang chuan amit mu chu dum ka ka ama Mary mit meng chu ni to lo chiang khop mai beidong takan en chho thap lai chuan Mary chu banga chuan a bet phei ta zot zota a tho huam huam bok anni chuan hnuai lama tangin an zui zela anu chuan trap pur chungin chuk tur chuan a aw lom lom boka Mary ero chuan anu au na chu she om poina lang lo an varanda lambang thleng chu bet phei to a mishing pa ngai ta na ha thlak le tur si kha Mary ero chu la nui ang vur vura a hnuaya chung te om chu chila chak khum phur phur bok tor lel om takani apa thin chu rim tak zet to a in chunga Bible chu wala a leilona do sau sau boka chutia pa in lon chila tumlai tak chuan Mary mel chu ron danglam tatlat mai a mel tri bai om takte chu kiangin Mary mel pa ngai chair le doldang tak chu ron langa anu chu ron enin nu ka ha to a she om lutuk karila tram trap triau hian ron ti tamaya pikimi chuan boite lo chukro kan veng him tlatang che ti na bana phar chuaka rol chhuwa mewina trap ta puchunga po chuan chemi lovina fanu chu lo ena a thin lung chu chemte vi angina na a amit tu tlave hialani thudangan soile ma chuan Mary chu zoi ngia ya leya chuan aron tlathlata top mai chu vele boi pui ngalin in chunga chuan an zon lut ta thuthleng se ya chuan an mutira anu chuan boite harte thil enga mutal eiro ti mit tui hru zau zau chung chuan a soi dat ta Samson a poina u chulai nat takina en ngoi ngoi puchunga ero chuan room le lama pastor William chu lo phone mek thunga a thei ram chuan nak tu ka rongkal mai turin a ti ni
pikimi chuan bei dong ti hriat takina fanu chu en ringa chulai tak chuan Mary chu ron mengdum le takwa mai chimom theyang beranuin anu shoka chuna rek tamaya samsona chu tre chula a uban chu lak sona tumboka an thom hrein puchunga po chu ron tlan phei wata Mary chuan anu rek reng chung chuan a pa churum takina lo mel run runa puchunga le samson an thei to pan bei nu chuan Mary po chun chel ne ta rama pikimi po khu bor bor mai Mary chu talna sa hlea a kete chu chuata chuan a khong vak vaka au trial ruai bok harsa takin an nu parum lama chuan an zon pheya puchunga chu thlasik lai ma ni se thlana thlahluama a fapa chu hruiron lawat turina hrila hruihrol pui mai chuan a kut chun phuara a tal ne ta bik lova a ke po chung het taka phuar leina khumbul bana chuan an thlung taringot mai ani an nu pa chuan ur sun takin an tong traya Mary po mithiang mai na zoi le ngiai to anu le pa tan chuan mu se om hle ma se phuara thlun be chun ti ngai meu sini pikimi chuan mutna chang po hrelovina fanu chu thlir ngoi ngoya amit tui chu hru boka puchunga chuan anu pui chu hnemin maminu hi taksa po chawlu tuk toang mu hadam ro ke man ka lo veng nge kamut po chuak love kan pastor po naktu ka local theidona thlamwang tak khan mute ati dam thlupa pikimi po chu thoi takina mu ve mai boka pikimi chuan in bula lo phiat fai meka mi che trapin sut fai ri hriat chuan chu lam chu hoi wata an geita chuan promilai chu lungai mel je thiana lo ding kun ngal mai pikimi chuan vapan vatin bui engti ziange in chunga lo lu dro tina vakua promilai ero chuan a lu thingin pikimi ban chu lo mer wanga nute Mary hi chan chuak wat ro o una top trep to nia Mary lu chil tu hi Alexa vekania in pathian hi chawa a hoi me mani Mary chan chuat chuan kei po ka thlarawa zalen toang atia pikimi chuan khongai mel takina en ringa Mary bula khaning kim soya in pathian kharin ve ka du'a ma se chu du lovin Alexa khan kanun namin lak sakta ni Alexa kha setana ni ti ka hreto nute khongai takin promilai na ti mek lai chuan hnunglama chuan chhumdum chha je thiron vial tupa promilai chu hlawina tre vona pikimi chuan kai tumina ban troka ma se chu chhumdum chha je chuan promilai chu kalpui ta chu amumang mak taka tang chuan pikimi chu har chuak lola abianga chuan a mitui lo luang hu chupa a pasal chu khuma chuan a lo la thu renga Mary po chu om ngai chuan ala om renga ni ti hre thei puchunga po jing lama chuan a lo ching ve seka pikimi ero khowarwal chuan a thowa a fanu chuat lai lo la le reng chu thlir ngoya lalpa chan chuak hra mangche tina phun sepa chaukalam chu pan phei ta maite phi zo chuan thingpui lum khata atra na satwang le amut tlema wang chuan amita buila ka gas bula chuan dingin aloin ngai to meka anung lama tlan ri dat hriata wang chuan a hoi zoka samson boya atingal boka ma se chang tu reng anum lo an hoi kuala tu ma mu lo wang chuan a beng cheri ni mai na hrele ta zoka thingpui chu siam mola achungte chu kai tho du lovina ma chuan a in ta chutia thingpui in lai chuan bathroom lama chuan kong khari thakri chu hrele ta chuero chu a beng cheri mai ani ta ho lo en fia tuma tho chia chu an paru matanga phak takaron phei chu muwa puchunga chuan phok zetin khonge Mary aron ti ta ka chuan Mary ni ti hrengala pikimi chuan bathroom lam chu kok ringota anin zui phei ngal boka puchunga chuan engtin nge mo phelpoin phel thei jok le ati phei bulbula bathroom atanga Mary chuak che chun wa mu mana man mo mel em hian a thlan dota adar chu ti kumina kunde boka anu le pa chuan an ve ngal boka sitting room a thlen phei chuan a ding chota anu te po chun ding maya chuta muang changaron hoile tin anu le pa te churon ena sin tak le za em manui or chung chuan a ma ai chakma chuan a tlan le ta phut maya in chunga chuan an kwal chiama ani la chu nui or reng boka a bo zawa mu la chu har phian le ngal a changin do kan noya te lo tom tlata ma se ron chuak chu man lo khoparang le chakani thok le khata nui ri chu top chata thom chu re ngal duk bok
puchunga te nu pa in film khur taka thoman ngai chan kar lai chuan Samson a chu ru matang chuan a ron tre tuar mai rang takin chu lampan chuan an tlan phei zui nga la an thilwa mu chu rap thlak kher mai kuma chuan Mary chuan a nau chu chip sama koida kin chemte chuan a ngonga lo tin run mai ani chu anu phei chu tre thota kongka bula chuan hlau thong zetin an ding dun ran maya Samson a hlau lu tuk chu dang sopa tuna ma tin mek tu chu a u ni lovin Ramhuai ni miau si ni Mary chu thinrim orang chei chuai chuan ron tong chuakin Pastor William phone na local lo turin shil lo chuan i fapai ka thatang ati ta cheu mai ni chu puchunga chu ril ru buai hle a Ramhuai vau zama om chu du lo ma se fapa chu chan mai ang ti lau boxi Samson ala chu trap tro mai le ngal puchunga chuan a phone chu phora Mary bum tum chuan phone chu beder ta ma se chu ti mai chuan a bum thei hau lo Mary chuan mi pa odik takin pastor tuna bero aron ti tamaya amit mu chu dum kuawa a then sunga a thori shuk boka puchunga chuan a fapanun na channan Pastor William a chu phone tange a chuan lam engeng mo siamin rong kalangai lo tur thu chu va hril ta ni Mary chu nui sanga anau chu thlain khuma chuan a ding kak tawa chu tarin lo lu tukina ma ban chu zaita hok mai le khuma te chuan a thisen chu dir tura ala nui zui wara mamboi ti lo sham ro anu chuan trapur chungin lo ti tuar boka apa po chuan mu she oma tingoi ngoya Samson a phei chuan en ngam lo adu to ka in zai thi nu chuan chemte chu paita puchunga chuan charwatin tukvera chuan a pai chuak nga la Mary chu va pom beta pikimite nu fa chuan an lo puiwat boka chutian pathuman dom be lai chuan puchunga chuan maminu keiman ka be ngai don ani hi Bible khavala ro le atita pikimin han mo taka Bible lak lai chuan Mary chu talna sa le maya om te chu sep lopa abana tang chuan ti sinala chuak ring bok pikimite nu fa chuan Mary chun chel bet thlata puchunga chuan Bible chun chiar tan ta le Mary ta lai chu re mak chemi lovina pa chu en ngurungura anu le Samson chuan om dan chu thodep de pinan lo ena puchunga ero chuan Bible chu la chiar mol thung Mary chuan apa chu khap mi lovina la en ringa apa po chuan chu tia chemi lova om tareng chu a Bible chiar lai chu topinan en ve a chu vele Mary chuan apa maya chuan chila chak ta sia mai le arimi lo chuan anui khur ngal chur bok anui chu top chatin puchunga thinrim in seru teu ne na chuan pastor tenom Ramhuai thoi pa atia nui zui le a chuta puchunga chuan a fanu maya chuan a beng ta sok maya nang Ramhuai bollo ka pathian la ka hian I thlom don khop tin Bible chu la loka alua chuan anem betta Mary chu tho tumina kang ura anu le Samson chuan an hne that lo wangina ding u mana apa chuan a sama manin hnuk thluta top mai chutia chetna lama chuan Bible chu chuata chuan a thlata apa chuan Mary sam chu laman bet thlata chuti chungpo chuan Mary chuan apa chu nasa thayang berin lain siam chiat khum fana pikimi chuan Bible chu chara puchunga chuan lavatina oma chuan anem betta setan helai mun hi omna turani lo Isua mingin thu ka peche ka fanu hi chua san ngal ro ati tuara Mary chu rap thlak taka tre chungina talna sa hlea apa ngonga te chuan rekin ha keleng or bok apa chuan a beng soka Bible chu lanem bet ngar bok Mary chu chak takina tal phuta khumatang chuan a thlata chu vele puchunga chuan a zubo bet ve ngala athu cham ngai chu la cham zel boka in beina sa takan ni Mary na sa taka talai chu top maka chu tama upa ngai ngei mai khan pa analutuk aron ti chuak tamaya apa chu top chota afanu chu ena amit tu lo luang para o chau tak chuan pa Ramhuai ka ni to leinem aron ti le a on hriat lo chungot po chu varei ta em pikimilom mel chu khongai thlak jok afanu chu ron kwa afo boka Mary po chu na lo kwa let ve a apa ero ham hai nge aum ngai chuan ala om reng Mary chu ron tong le in nu ei turmin siam ro ka chaw lutuk aron ti le a o chu ri chang ani
pikimi chuan local ro muha damla ei tur tui tak ka siamang che ti na kwa thova samson a chuan lo pui vat boka kongkan chhuat don chuan puchunga chuan ngoi te ma minu a han tia ma se tong po she lo ni om tak chuan an chuak zuya puchunga chu in ngai tu vung vung maya Ramhuai hi voi tam taka lo bei to a khatianga ol sama chuak mai kha makatia Ramhuai na bumna ni mai te hlawa a tho thura chung te om na lam chu pan phei ve ngala pikimi te nu fa chuan Mary ban thi chun lo tuam sak me ka Mary chu thu thleng hengin lo ching diara pikimi mel lim lu tuk chu khongai thlak jok an tuam fel zo chuan ei tur siamin an boi ngal sok soka puchunga chu Mary bula chuan wa thu na in mami I harem avatia tiringot in Mary chuan lo changa apa chuan minan ente I thatak zet mo an tile shama Mary chuan amit la ching reng chung chuan o ka pa ka thalom an kiang to ka chau kameng pe lo ni aron tile a pikimi chuan ei tur chu ron choi phein Mary chu tlem tal ei tur chuan atimol mol boka Mary chu zoi te aron mingin anui saka a cherina doldang hle atak sa muntin mai chu duk khle thluah bok limmel takina nu ei tur siam chu ei ve ta apa chuan om dan eng kim chu chikin lo en ringa anu pui chuan ngok le sok thin Ramhuai chun chuak tak mewem ti chu langai tu fanani Mary chu chau takin aron tong chuaka nu ruma kamudu aron tia room lampan chuan ang kwa pheya duat takin an mutir ta Mary chu meng pe manglova achung te chu bula chuan anom thap bok puchunga ponga yangam ta dewani yang a fanu chala chuan a chu hliawa mami I tha zelanga naktuk lama pathian hne na lom thu soinan cho hlui te pok il hoila inute te pok an so manga ati dap dapa inute I ti hi promilai nu te ni Mary chu meng chong lo chuan a lu bua anui saka anu chuan phur takin pastor William aporon kalrem chan lai ni kan som ha lang chu atia anu in chu thu soi zo rual chia chuan Mary chu run meng takok mai apai na omda na in thlak dang lama mu chuan a ngai thata hau lo arang thei ang berin pastor chu phone nga langai ti hria kawa in thiar lo kange tina phone nen chuan bathroom lama pan tangala room pola chu san fel ma chuan Mary chuan a ma ang chia o trenga aur hoi chung chuan a pa chu wa zuan tamaya mase puchunga chu lo in sa seng mana samson ale nu chuan Mary chhuata bok chun juk bo bet ve ngal boka chu vele puchunga chuan pastor chu phone sok soka arang thei ang bera local tur chuan awangin ta Mary chu trena sangei mai achang phei chuan si hal uang mai te hian a u ruwa mai pikimitaril thlamuang siai to po chu chi ai le zota zinga tangkhan cho po I lovin an la buai ani sia an khongai thlak tak zetani harsa takin Mary chu chera chuan an thut tira an phuar bet thei ta shama a ke te chu phuar hlei thei loina leng or ringa harsa takani an phuar zo chuan a ma chuan an thu thapa pa ber ro tangin tong trai rual nan nei ta Mary chuan el sen ni om takin lo nui wara ma na nu le pa te thil ti sol te chu lo cham ve zuta an tong trai zo chuan Mary mela chuan thinrim na hlira langa amit mudum kak chu sen room to aha balzet churang takina se chil noka zoite fia taksi chuan a room ngul reng bok ama chung te om chu leisei tak chu khumin rap thlak tak in in siam chiat khum reng boka muwa she om do nem an doorbell chu ri tarang ranga puchunga chu man mo takina phei ngala pastor William ale aron shoi palian ve tok tak pani te chu non thlenga an thlamuang deuh ta sot Mary chu kal khumin sitting room a chuan reilo te thilom jian han soi khoma zinga tanga dan le boi dan te chun han soi thuaka pastor ron troi zinga pakhat chuan nui sangin samson chu ena dora thilwa eng o ti na shoi chuak ta a pastor chuan an hming te soin chuak ta kha jon ania abulami chu baba tiang ko mai thu te soya tong trai na te neya anin pe nu chuan Mary room lampan chuan an phei ta Mary dan chu makle mai an phorna cher chu chuata chuan a khup zong omina ma chuan le chu lo bi ngur mai an ron lu ta mu rual chuan ram sang mai na ram chiam maya mi pa ho chuan rit hle ma se a cher chop chuan choi kangin an thut that tir le ta Mary le pastor William chu in ma chonin an thut taran mai
Mary chu kun tlata pastor chuan minen ro voi ni ti nu po chuan chuat lam chu la bi tangura pastor chuan a voi thumna na sama koi dak lop chung chuan minen ro a ti vin tatuara pikimi chuan mu sheu ma ti deu wangin tong trai na lo mang turin room chu chua san tari a Mary chu nui kurkura anar chu len vut vut ring boka pastor chuan a kutle lamin bible akenga Mary mita tak chuan a ena tungei ni atia Mary nui lai chu top maka ngei omle thum je thian pastor atia inchung khok rum rum khopina nui le tangek ngeka nang pastor piang thar lo khan min not chuak lawang I ho nga lo ni chuan ka that don che atile ta cher mai ma se chung Ramhuai ho vo na te chu sha fo to a azam phai lo ka pathian hing ka zo ta che tungei ni ti in pastor chuan a lo zot le sak thunga Mary chu thin rim mel to hle mai a thut na che te chu in soi lo wa akang le ok thin boruak chu re thuta chemia lo wa thu chung chuan ka ming chu nuaya nia Mary hi hrem muna ka hroi trep to ati ta cheu maya pastor thinina tuar ta lo akut le lamin Mary lua vuana akut le lam chuan bible chu kengin a chiar ta mol mai Mary chu khur deuh chur chura an phorna hrui chu pakhat te na chat ta mak mai le chu vele puchunga le baba chuan rang takin an chel ngala ma se Ramhuai thin rim chu mishingin ne mai chi lo ni ozong lo an pani chuan a the leng lo pa a cher chop chuan boruak ka chuan a kang ta vu maya a mela chuan Mary mel chau ni lo mi pakhat dang mel chu mu re roi theya rap thlak takani pastor William ero jam chuang lo bible keng chung chuan a ban pani chu phar chuaka ne na puang chuakin ring takin hallelujah ne na chulal pa ta ni ti chungin ruma chuan a kal kuala puchunga te pani po chuan an lo ti ve boka Mary chu vanvada ka au tur chung chuan chuata ron tlale thlopa chu velen pathum chuan cheling khuma chuan hnu chhon tuma atang na sa hle mai akutina chuata hamna te chu rang re roya atin na te chu thi phung bok an pathum chuan a ban pahnia chuan an chel beta ne na chulal pa ta ni tinan la au chun zom zel boka Mary chu kelama pot ve tu omang mai hian taksa chu boruaka chuan a kham phei pota tukver te chu in khong ri thruai bok maselal pa si pai hoi sen te chuan an hlau lo an multhi pakhat te poding heklo lungtum ang maya nget ni ma se pathian chakna nen khuma chuan an mut thei ta ma se Mary ko chunga Ramhuai chuan zedanga chuale ta akut chunglama phara ake po chu koi soi zetin chunglama chuan a vor chawa chu tiang chuan chemi lovina om tareng amit po khap ei lo pastor thupek angin puchunga le baba chuan an mani tongtrai ang chuan Mary taksa chel chung chuan an tongtrai miala pastor chuan bible chu Mary pumzona chuan da in tuna hian la lisu Krista mingin thu ka pe che Mary ko chunga tang hian chuakla iomna mun se ola kirle ro ati ta thia ya Mary kutle ke te chu rong khurina ron tal ta chiama puchunga te pani po chun tongtrai warta sau boka Mary chu mei chia le mi pa oin pol chuan autrial roya pastor chu an chetin renga lo bor bok amit te chu pong zur ni na hriat chu Ramhuai lulul zet chuan pastor thina ti ur tak zet to a pathian minga thu pereng chung chuan bible chuan taksa chu vota thok maya chu ta Mary pum chu ron pong kwal zota puchunga te pani chuan an tong trai zo chuan ne nan puang chun zom boka Mary mel chu oyom lo khop chuan a soi boya asam te chu ko sung to bok pastor ho chuan war takin Ramhuai chun beizela Ramhuai chakle rap thlak tak po pathian thil ti theina ma meu chuan a tlom tan ta mi pa o bok chuan ka chuak don ati ta chul mai Mary pumpuar pop chu om lama chho zela atopa chuan Mary chuan a oma kan lopa a thori shoka thilrim chhelu tuk chu nam ta hum maya Mary chu zoi tangia ya anu le naute pon ron lang be ngam ta chu thilrim cheje tare fel nu chuan Mary chu ron ming ria anui sena achung te chuan an lo kwa chu hloma tuna chuan Ramhuai laka ta zalen ta pathian hne na lom tu soin an tong trai rual zui ta chu in chunga chuan a ma ain pathian ro puina langna sata zoka promila nu le pa te po pathian thil ti mak zen hriat chuan Christian an peve ta hialani
lalpa chuan atana tura thok tu te chu fiana mak le hreom tak tak pe thin ma se a top thlengina en san ngai lo